Khaile, tun tuma kan en ho leh tur chu Pu Lalfakmawia tual thih thuah khanin mi man an nei nual a, mi pasarih man an nei belh leh a, chu chu Bengvarna hianin a rawn post a, kan han chhiar chhuak leh ang a. A thupuiah hianin tual thihna avangin mi pasarih man man tawh a rawn ti a, ni 24 February sang ni 25 dar thum leh mi 24 PM a ti a ni. Kan chhiar tan nghal ang. Mamit SP Pangraj Kamal chuan vawi ni 24 thla ni sang ni 25 chhun khan ni 13 thla ni sang ni 25 a Lalfakmawi kum 59 Bungthuam Thia chhar a nih chungchangah thu thar theidartute a kawm. Mamit SP in a tarlan danin Lalfakmawia Bungthuam khua bo thu hi ni 13 thla ni sang ni 25 a Kanhmun Police Station a information an dawn bawh zuiin he tualthihna hi Midang kut tuar ngei a, ruang hmuh a nih vangin Police ten uluk taka hnuchhui a nih hnuah mi pasarih te rinhlel thil thu ah man a ni tawh. Police ten hnu an chhuina kawngah Bungthuam khawtlang hruaitute leh thuthar theidartute tawiawm leh thawhpuina kawngah lawmthu an sawi a. He tualthihna hi Kanhmun Police Station ah PS Case Number 3/2025 103 bracket 1 close bracket 311 BNS hmanga thubuai zia lu a ni a, an mi man pasarih zinga pali chu state dang mi an ni. Lalfakmawia hi a nupui Sandurung Rehang kum 27 in a sawi danin ni 12 thla hnih sang hnih 25 zanah in atanga a chhuakin a bike Royal Enfield leh pawisa fai nuaikhat sing sarih vel kenga chhuak chu a tuk thlenga a la haw loh thu Khawtlang hruaitute hnenah report in a ruang hi Bungthuam leh Luimawi inkar Cowboy luia T-shirt leh underpant chauh ha in a nghawnga gamchha a insuiin hmuh a ni ta a ni. A tukhumah tuboh hmanga chhunna hmun nga ah a awm. Lalfakmawi bike leh thawmhnaw hi a ruang hmuhna atanga KM sarih vel Thinghlun road ah hmuh zui niin he thihna hnuchhuina atana tangkai tur thil dangte pawh chhui zui zel a ni. He tual thihna chungchangah hian Lalfakmawia nupui Sandorung leh Lalfakmawia thian hnai tak Ramnunmawia remruatna hnuaiah midang rawih bela chet lak a nih thu Police ten an hnuchhuina atanga a lan dan a ni. Lalfakmawia thihna avang hian Sandorung Reang kum 27 Bungthuam, Ramnunmawia kum 34 Bungthuam, Ajit Kumar Reang kum 35, Assam leh Bimal Reang kum 60 Bungthuam te chu Rinhlelh an nih avangin man phawt an ni a, nimin ni 23 thla ni sang 25, Zingdarli velah Banik Reang kum 35 Assam, Kochamoni Reang kum 26 Assam leh Khirut Reang kum 28 Assam te man leh an ni a. Tualthahna atana inhnamhnawih te chu man kim an ni tawh a hriat a ni. Lalfakmawia ruang lui peihna atana an hman auto rickshaw chu chhui zui mek a ni a. Mihring man te hi thu zawh fiah tur zawh fel an nih hnuah jail-ah dah luh an ni ang. Awle, khami kha Pu Fakmawia thattu te an man te ho jail-a dah luh tur an hming an rawn tar lan te an ni a, Mizo an awm lem lo khawp mai a. Kan mihringpui te rawng taka thata nunna la tute hi chu jail lamah hian thawn thla hmak hmak se duh tisam a ni. Tichuan. Tlangval Lalrinpuia kum 42 Tuikhuahtlang Republic Road-a thi a an hmu a kha. Khami chungchangah khan Hmingthan Tluanga Nursery veng a dawr a thawk a ni a, chu chu thukim chang zawk an zawh te kan en ang a. Tichuan, Mawite Ralte YouTube channel hi a la subscribe lo ten kan lo subscribe sak theuh dawn e tih kha ka rawn sawi hmasa leh ni rawh se. Tichuanin, kan en anga a tul dan zirin nuai chhoh kan tum leh dawn e aw. Hming. Hei lai dawr nghak tu hi nia, khawngaihin a hming min lo hrilh lawk thei em aw? Tlai dawr hi Mascot Republic veng ania chuan keimah Ka rawt chiang lo deuh ka lang rawng. Keimah hming kan tluang han keimah ka nghak ber a maw? Chuan aw. Nalzari veng. Aw. Aw tichuan helai hian helai dawr hi rawk an tum ni awm a hriat a ni a, chung vel chu kan bih chiang dawn ni. Tichuan heng heng lo hi khawi khawi nge na han. Hei hei hian ka chhap ka thawng a Aw. Hei hei hian lo hian lo tik ka chuan chuan hei hian lo ti bawk a. Hei hi tikhan engtin maw an to phei. Hei hian an lo hei fel sa vek a maw tihian tihian kham kham tluang te pawh tihian a awm ta mahse hei tihian a lo hnawk darh nuai tihian a lo hnawk darh nuai. Zanah tah hian an lu awm an awm tel tihna ban leh tawh. Aw in dawr hi eng dawr ber nge ti hian ti hian eng dawr ber nge costume. Costume leh Costume. Aw. Tichuan police lam leh forensic lam an rawn kal tawh a ni. Aw. Tunah chuan eh kha ruang vel khan rawn la phawt leh fingerprint vel an rawn la phawt. Aw aw. Chuan tikhan investigation an chan chiah. FIR pawh kan la thei lut lo. E. A nih leh rinhlelh rinhlelh awm ang hi hriat thei an awm em? E rinhlelh chu a awm lo a, chu chu tuna ka chutianga hmel mark a rawn rawn chen nih kan ring lo maw? Chuai mah chuan dawr hi rawk rawk kan kan rinhlelh ber chu dawr hi rawk an tum ang a, a rawn lut ang a, ruk tur an hmu si lo kha ama in lamah an kal a niang kan tia maw? Chuan ama in lamah khan an va chuan ta a, ruk tur an hmu si lo kha. Chuan chutiang chutiang chuan an lo in. A lo sual thei a ni tira u, duhna ah chuanin hetiang hianin tikhian a dawr chhungah an lut a, mahse han rawk a han lak tur an hre mai lo a, amah a dawr neitu an han tuan a, an han that tawp mai nia, chu chu a lan dan a sawi dan a nih chu. Buaipui deuh nen ka tia maw? Umm a nih chu engmah a nih hemi tala engtin nge an chhu hla nge? Ai tala awm lo. Tala awm lo maw? Nangmah nia e kha ti tawp chi ang kha e tichuan engtin nge an hawn an hawn theih le tiraw? Chu chu nia mak ka tia maw? Ka kal vek a Friday khan chuan ka ka kal leh chiah khan tukin zingah ka thleng khan ti hian a lo awm a ti hian hei ti hian a awm ta maw? Ka tum a a theih loh chuan nga ti nge maw ṭhe chu ka tia ka in a eh inhawng ni hi ka tia chuan ka lut a chuan ka lut chiah kha a lo inhawng vek a drawer chuan a su lo hnawk nuai sa. Aw. Tunge rawn kal le? U Malik hi rawn kal zui A ni, nangmah mi ruang hmu kha mu hmasa ber. Chuan a lo inhawng a maw? Kawngkhar pawh sawi ang chuan nidangah chuan a inkalh zia ni chu amah hi inah awm vak En chhin lawk ang. Aw. A hming pawh intar tur lo a ni maw? A luan a la ri lo ni maw? Aw. Tichuan i va lut a. Aw, A ruang chu lo awm a tawp a. thiannu rawn kal hmasa. E. Chuan mi rawn tawh a bawmah khan. Aw. Chuan ka va lut a, ruang kha a lo awm a, a ruang ruang a ni tih pawh ka la chiang lo tak a chuan maw. Aw. A tirah chuan i a mu maw ka ti mahse a awm dan kha e thil pangngai ni lo ka tia kan chhuak a chuan. Aw. A thiannu khan midang a call nghal ta a. Aw. A midang a ko a chuan a rawn chho nghal chu chu ka chuan khua em em te khan ko nghal ta maw. Aw. Hei ruang. Hei khaw chho ruang kan hmu nia an tia chuan tiang rawn kal nghal chuk chuk a chuan chuan tikhan tumah kan lut tawh lo tawp ta kha chuan kan hmuh tawh kha chuan maw ruang a thi a thi a thi ni kha kan a thi ni kha kan ti tawp tawp tumah kan check chuang lo a mahse a a thi chiang a ni tih kha kan kan Thisen leh tih vel thisen leh tih vel a la eng lo chuang lo a. A an an rawn intifai tawh. A nih chu thisen a awm maw? Maw? Tih ah chuan thisen a awm maw? Aw. Amah hrechiangtu hi ni ngem aw ka ti deuh a, amah hrechiangtu ni lem lo te pawh thil awm thei chu ni tho a, chutih rual chuanin khimi a ina an chetna khi lo verify lawk a, a ruk a misual ina khatianga verify lawk te pawh kha a ni thut mai thei a ni, kha kha a hriat tlat si lo a maw? Chu i Saturday a ni lo, Sunday, Sunday ni loh, Sunday chhung ni lo pawn Saturday zan a ni kan ring a maw? A nih loh chuan i a chhan chu Saturday kan kal lo ka, chuvai ka kal loh vang khan customer kha rawn kal an awm nih chu maw? A rawn kal a chuan a rawn phone a, Marilyn-i hetiang tur hi a inkalh tlat an ti a, chutiang a nih chuan a inkalh a nih chuan an la rawn phawng lo a ni ngei ang a kan tia, misual khan a rawn la kal lo ni ngei ang kan tia. Chuvangin Saturday zan ni lo Sunday chhun kan ring. Sunday chhun ber maw in ber tin amah kha rim chhe tawh ang deuh te khan a ni em? Aw a rim a nei deuh a mahse a la na lo. Aw chuan nangmah a ni leh hemi dawr hi nangmah ta nge i enkawl pui nge? Aw ka enkawl pui deuh ni a. Khawi veng ang e nangmah ni lo? Keimah chu Narzari a hlawm. Chuan a ruang tunah Police lamin an la kawl nge? Aw, maw kan rawn phur phei maw? Aw. Chuan chuan autopsy vel an tiang ka ring. Chuan investigate chuan eng eng emaw vel Police lamin an tiang a phawt a. Mahse mak deuh chu maw hliam a awm miah lo kha. Maw? Hliam a awm lo. Hliam a awm lo a. Aw, tiang hmuam hma vel. Mahse hliam a awm lo kha. Mahse maw thisen a hnar vel a hnar a thi maw? Aw. Chuan a ke kha thi a lo awm bawk a maw? A ke kha hian pilh ang deuhin a awm bawk a. Ka enchiang ka enchiang hman lo maw? Ka chhuak leh nghal daih a chuan chu lo khawih ching pen kha ka duh lo ni chu maw ka chhuak leh nghal a chutiang chu nia mahse police ho khan an en chiang a mawn mahni zawk khan an khawih hrep hnuah khan ka zawt a kan zawt chuan hliam hmuh hma engmah awm lo ang tih mak lutuk. A va mak ve tawh u, hliam awm miah lo. Mahse hei rek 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 hlum vel a ni thei tho maw? Khatia en mai kha chuan a hriat a hriat theih loh pawh a ni thei a, chuan autopsy in a chiang mai ang. Hetlaia. Nangmah chuan han rin hlel leh a thiante awm ang a, ka tih ang chi kha an awm lem lo a tiraw? Thian a ngah em amah hian? Helai hi en leh lawk ang aw. Khimi kawngkhar kalna khi tala hran a ngai lem lova, han kalh mai theih ni awm tak a ni a. Chu pawh chu Hmingthantluangah khianin an hawng thei a mak a ti viau a ni. Chuvang chuanin an hawlh nasa viau a mawn chu aw tih theih kha a ni rin danah chuan maw zeldinna a ni tawh a chu chu. An hawlh nasa anga an hawlh viau hnuah a inhawng te pawh a ni thei a maw ka ti ang kha tikhan boruak neuh neuh kha awm chho ve leh zel thei a ni. Khawi veng ang e nangmah ni lo. Keimah chu Narzari a hlawm. Chuan a ruang turah Police lamin an la khawl nge? Aw, maw kan rawn phur phei maw? Aw. Chuan chuan autopsy vel an ti ang ka ring. Chuan in vet phei chuan eng eng emaw vel Police lamin an tiang a phawt a. Mahse mak deuh chu maw hliam a awm miah lo kha. Maw? Hliam a awm lo. Hliam a awm lo a. Aw, chutiang hmuh hma vel. Mahse hliam a awm lo kha. Chuti mahse maw thisen a lo awm bawk si kha. A hnar a thi maw? Aw. Chuan a ke kha thi a lo awm bawk a maw? A ke kha hian pilh ang deuhin a awm bawk a. Ka enchiang ka enchiang hman lo maw ka chhuak leh nghal daih a chhan chu lo khawih ching pen kha ka duh lo ni chu maw ka chhuak leh nghal a chutiang chu nia mahse police ho khan an enchiang a mawn mahni zawk khan an khawih hrep hnuah khan ka zawt a kan zawt te chuan hliam hmuh hma engmah awm lo ang tih mak lutuk mahse hei rek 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 hlum vel a ni thei tho maw khatia en mai kha chuan a hriat theih loh pawh a ni thei a chuan autopsy in a chiang mai ang. An man vat tura ngai la tiraw police lampangin nangmah. Nia, tuna rawn sawi ang khanin hliam vak a awm lem loh chuanin a nghawng a han reh a han reh hlum mai kha mi pakhat ai tam tan te phei chuanin awl tur tak mai nia khatiang a mahni mihring pui hetia nghawng a han inreh kha chu maw. Rek hlum ngei ngei tura an khawi nih bawk chuanin pakhat ai tam tan chuanin a harh lem vak ka ring lem lo ni. Amah chuan han rin hlel leh a thiante awm ang a, ka tih ang chi kha an awm lem lo a tiraw? Keimah chu. Thian a ngah em amah hian? Ngah chu ngah ve khawp mai mahse maw? Chutiang chu hmelmak zawng a tih chu a nih kan ring thei thlawt lo chuan chu maw? Hei ti tawp mai ila, hei kha mimal lutuk mimal lutuk ka tawh ni lo ta se maw? Chutiang anga amah hmelmak tur hian awm vak lo a ni chu maw? An sawi dan chu maw? Chuan chu chutia a thiante pawh a thiante hi chu hei mi mi khawsa thei vek ang vek tho tih nia. Chuvangin chutianga a ru a ruk ruk tur zawnga rawn che tur chu an ni vak lo ang. A ni tak chu. Chu ka sawi tawh chu chu kan rinhlelh ber chu kan dawr hi rawn rawk an tum ang a, rawk tur an hmu si lo va, ama inah hian ti zawk mai ang an ti ang a chuan an en ang a chuan tikhan An lo in ti buai ta ni ang te kan ti maw? Aw aw tak chu aw e. Kumin hi a mak kan ti thin em viewer ho khanin hei mihring thihna a tam em em mai a, thihna kan tih ah pawh hianin inthahna a tam em em mai a ni kumin sanghnih 25 hi maw mak tak mai nia engti dan nge hriatthiam hi a har lutuk a ni. Tunhma tawngkam kan hman ang deuh thin kha chu ni se, Sarthi kan ti anga tawrh, Sarthi ang khanin kan sawi ka ring deuh a, a ma khawp mai kumin 2025 chu maw? A bengvar thlak e. Tichuan, tichuan hetah hian an lut hmasa anga, i rin danin tiraw, in dawrah hian an lut hmasa anga, tichuan hei hi an tih chhia anga, hengah te pawn ah tiraw, hengah te pawn lo mu vel ang a, cctv in dah lo mi? Hei hi a kar an kar chhe lo maw kar chhiat chu pawisa te in dah lem lo mi Tuna a dawr nghak tu pa pakhat a chhawr ti mai la thianpa maw a thianpa a ni em ka hre lem lo a Hmingthan Tluang khanin tuna rawn sawi dan kha a dik ka ti a kei chuanin pawisa a awm loh vangin a neitu pa ngei an rin kha an that ringawt ah ka ngai a chuti pawh chu lo ni sela a van sual thlak em kha pawisa a tam emaw a tlem emaw engmah pawisa hmuh loh vanga khatiang a a neitu chunga chet a a nunna han laksak kha maw. Tin heng tualthattute pawh hi hriatchhuah te man chhuah te an chak awm em em mai a. Chutih rual chuan kan hotute, kan police te pawn man chhuah tumin theihtawp an chhuah ka ring a, hma an lak zel ka ring. Tichuan thil dang han tih chhiat leh vel chu nei hran lo a lem lo tiraw? Chhiat chu nei lo. Mahse an rawn ruk vang leh hriau vang khan breaking and entering case kha chu an nei thei dawn chiang sa maw? Aw aw a nih chu. Murder case ni bakah khan. Awle. Engmah hmingah pawisa chun la lo tiraw? Aw pawisa kan dah lo hrim hrim. Aw aw e. CCTV tal lo dah hman u dah tiraw? Chu nia dah tum lai tak kha nia maw? A pawi khawp mai. An lo dah hman lo chiah chiah. Tikhan tlangval Rinpuia thihna chungchang leh. Khaila tikhan kan duh tawk ang a, Pu Lalfakmuai thattute mi pasarih lai an man a, tichuanin vawiin lampanga thil thleng tlangval Lalrinpuia kum 42 thi a hmuh a ni bawk a ni. A taksa ah hliam em em awm lem lo mahsela Police te chuanin misual kut tur ngeia thi a nih rin a ni a. Hemi chungchangah hian viewer hoin kan ngaihdan kha comment section ah khanin kan lo sawi leh dawn nia tih kha ka rawn sawi leh ni rawh se. Tichuan hemi video hi a pangngai en duh tan khanin description ah khan a link ka dah a, a duh chuanin in lo en mai dawn nia tih kha ka rawn sawi a nih chu. Khati zawng kha tun tuma kan en leh theih ni leh rawh se.